Pathian thu thianghlim kan chhiar ang e. Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 26. Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 26 atangin kan chhiar ang e. Chang 30 zoin kan chhiar ang e thui deuh hlekin. Tin, a thlarukna chu a thlaruknaah chuan Pathianin vantirhkoh Gabriela chu Galili rama khaw pakhat Nazareth an tihah chuan nula thianghlim pakhat hnenah a tir a. Chu nula chu Davida thlah a mi, a hming Josefa nupui hual a ni a. Nula hming chu Mari a ni. Tin, vantirhkoh chu a hnenah a lut a, Chibai voh bik, Lalpa i hnenah a awm, a ti a. Chibai voh bik Lalpa i hnenah a awm, a ti a. Tin, chu mi thusawi avang chuan a mang ang ta em em a. Engtizia chibai mi buk mai nge ni ang tiin a ngaihtuah a. Tin, Vantirhkoh chuan a hnenah, Mari, hlau suh. Pathian ngaihsak zawng i ni e. Mari, hlau suh. Pathian ngaihsak zawng i ni e. Lalpana thu kan chhiar te a tharin kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Eng emaw ah min ngaihsak lo ula hei khawvawt hi hetiang em em hi ni maw ka lo hneh loh ka tia. In inthuam dan te kan en ka rual awt ve thei khawp mai. Kei chu ka khur ru ka khur ru a, tuisa te kan in vel ve a. Hria lo sel loh chuan lum leh vawt kan tuarna te hi a lo chak lo tel an ti thin hi a dik ngawt ang ka ring. Tin tun tuma ka sawi chak em em chu Hei center dang dangah te kan sawi deuh lawk lawk a, lung inah te pawh hian ka lut zauh zauh a ni Pathian thu sawi hian maw. Central lung inah te mek pawn ka lut ve tawh a, tin center pangai pawn ka lut ve nual tawh a. Helai center ka rawn rual awhna em em thin leh ka ngainat em em na chu kan naupan laiin ka thianpa nen sava veh hmang tak kan ni keini chu. A tun ang thleng hian ti mai la, sava perh chak awm deuh mai a lan hi chuan sawi kher hi mithla la lang a la lang a, kha rilru pui khan min chenchilh rei hle mai a. Vawikhat chu buh chi hungna ah hian sava an thu tar pat mai a, va mur nge kha khan dawn ni? An tam khawp mai ka thianpa a perh a kham phei zawng hian Saihlum pakhat hian sava pahnih a perh tla tlat mai a. Kha kha heti a hmuiah khan va perh nge ni dawn ni? A enga lam pawh ni se ka hriat chhuah fo chhan chu center ah tam tak kan awm a, hmuhsit chi pawh a ni lo a, a tul a ni mai a, tlawm leh zah kan dawn zo tawh lo a, kan awm a ni mai. Amaherawh chu center hi zu ngei nan ngawr ngawr a awm kan awm thei ang a, Chumi piah lam chu awm a ni tih hriat hi a tul a ni. Hei ka sawi duh. Seilum pakhatin sava kan perh a, tam tak chuan seilum pakhatin pahnih kan perh ta ngai lo. Pakhat kan perh tlak pawhin kan perh tla tawk a ni a. Kan thianpa khan pahnih a perh tla a, ka sawi duh tak chu center ah kan awm a, zu inghei dawnah chauh in ngai suh. I nghei chhanah tak khan Isua a nih a ngai. Chumi chiang ngam rawh, chiang ngam ang che. A in ang miah lo a nia. Zu in tawh lo avanga van kai tur kan awm lo. Van kan kai dawn tih hre chiang ten kan in lo mai a ni. A tirah tiangin kan sa bik lo. A tawi zawng sawi mai ang aw. Hetiangin kan sa bik lo. Ka hmel en ai ka lut thuk daih mai thei. Thenkhat ten in uang tak an sawi te chu min hre chiang se ka hma an sawi ka ring miah lo. Ka sawi duh chu hei hi a ni. Sera khelh kan perh sep sep a, mipa chuan a tlangpuiin sava veh kan ching a. Saihlum pakhatin sava pakhat kan perh tla tawk a, chu pawh chu kan perh tlak a khat hle a. Mahse, saihlum pakhat ve tho sia pahnih perh tla an awm ang deuh khan center atangin awm zat awm mai a tawk lo. Thla chu zat a awm tih mai a tawk ka ti lo kei chu. Hlawhtlin ngei ngei a ngai. Enge hlawhtlin tur chu tih hi a ni. Zu in lo em tih hi zawhna lian ber a ni lo. Zu in lo mai dil a kal tur ka hmu hnem em. Chutiang kan sawi avang chuan zu in chaw pawi lo ti dawn ila dawt sawi ka ni leh si. Ka duh duh dan ka awm ang, ka duh angin ka awm ang tih hi rik tak chuan duh loh dan a awm vat na nia. Tha lo tak a ni. A nihna takah chuan kan sawi rawt rawt anga mi in center a thla chu zat a awm a kan nau chu kan fa chu thla chu zat a awm a a rawn ti mai thei che. A dik tak chuan zu a rawn in leh ang nge in lo ang tih pawh erawh buaipui ber lo se ka duh. Zu a rawn in tawh dawn lo ah chauh lo beisei suh se in nu leh pa te leh inchhung te hian. He center hi Pathian thu avanga din a ni. Isua avanga in loh hi a hlawk bik. I hrethiam tawh em? Mi laka mualpho hlauh vang te, changkan vanga kan tih tawh loh te chu awm thil reh reh hi. Keini a kar pawhin kan naupan lai ang te chu awm leh dawn ila kan ngam tawh hleinem. Kan thlalak duh dan te khan va la leh dawn ila e tih chi pawn tawh lo. Keini naupan lai te chu ngawi teh kan lo dam khaw chhunga Pathian zarah kan at zia hi. Motor lo tlan a min a khu hlauin an pel tak hram hram a keini min tlan pel a khup vang lai tak kan tlan lut. Kan him vat vat a petrol rim kha. Kan ngaihtuah thin a kan fan a awm e aw engtia kan lo nun khaw chhuah theih le. Min rawmawl nen mask nen an tia khu te an hlau a keini a khuk ve leh kha kan lawm tawlh a khua kan tlan lut ngat zel. Pathian a tha em a kan lo nung khaw chhuak a kan thian pawn a thi bang kan nung a ni mai a van lo at theih ngai aw tui lian sela a nawi ah kan hleuh a ni leng in kan tal a ka mit a sen em inah hawng in la min hau ngem kan ti mahni hrisel ram kan ngaihtuah lo reng reng a mahse ka sawi duh tak chu khatiang khan ti leh dawn ila ka la thiam lutuk ang. Mahse hetiang tiat tawh motor khulai va tlan luh zuk chu a chi tawh loh hrim. Lamsawng te pawh hi kan la sa thei mai thei. Mahse tunah hian an hminga speaker ve si inhriatah Aw ka di nang pawh ka hril nghal ang che ti zuk zuk ila. Kan speaker chu a van chiang lo. Hmangaihna a tel lova han ti vel ila. A dik tak chuan zana ka sermon chu a ho tawh viau mai thei. Kan thei lo a ni lo a, kan kumin min telh chin hi awm ve a ni. Mau chu ka sawi duh tak chu ka inmual pho ni lo sela, zu ngeiah duh tawk mai suh hram hram a che. Chatuan thilin ngei ang che. Pathian ropui rawh se. Chu he center ka ngainat em em nan. I lo tupa pawh en la ti a ni mai. Ka hmusit a ni lo, mahse a vei chauh a nia, a vei chauh a ni. Center tam tak in duh leh chhiar chhuak ve rawh u, Mizoramah pawh. Hetiang em em a Pathian thu taka induhsakna center hi kei chuan ka la pal lo a ni. Engvang nge? Zu in tawh lo a mi ang ve se an duh mai thei che chhungte chuan. Mi fate angin mi zah kai ve se an duh mai thei che, a tha lo a ni lo. Khatah khan tawp reh reh suh. Zu in lo hrem hmuna kal tur ngaihṭha si ai chuan in lo si vana kal tur a ṭha zawk lo ang maw? Ti Pathian thu a ni. Ka duh em em chu Bible ah hian en vang vang la. Marin Pathian a ngaihsak thu vawikhat mah lang lo. Marin a hlauh em em pawh a ngaihsak lo a in a hmu tlat mai a. A rawi lar a, Mari hlau suh. Pathian ngaihsak tu i ni e a ti lo. Pathian ngaihsak zawng i ni e. Pathian fakin awm rawh se. Ka nun leh i nun hian Pathian a ngaihsak pha lo. A ngaihsak pha lo. Rul thlah in Pathian a ngaihsak chiam thei lo. Diabol fa in Pathian a ngaihsak chiam thei lo. Mahse ka duh em em he tawngkam hi Mari hlau suh. Mi mu ngai lo a mi hlau a ni maw? Hlau suh. Pathian ngaihsak tu i ni e ti lo. Pathian ngaihsak zawng i ni. I awm mai mai kha ngaihsak che. A ngaihsak chu ringawt a, a hnen i thleng zo tawh dawn tawh lo tih a hria a, a hnen i thlen theih nan Isua rawn piang ngat a ni. Pawng lawm chi pawn lo. Lei dan a lo lawm viau na hian awmze nei pha lo. Thlarau danah ngei lawm turin Lalpan min ko a ni zawk. Pathian ropui rawh se. Mari hlau suh. Pathian ngaihsak tu i ni e a ni lo. Pathian ngaihsak zawng i ni. Mari na ngaihtuah vang vang a hrethiam pha lo engtin chu chu niang. Vawk bik mi ti leh nghal a enge ka vawk bik in a awm. Mari i hrethiam lo a ni. Ngai rawh i rai anga fapa i hring ang. Ai hmingah chuan Isua i sa ang. Pathian ngaihsak miah lo Lalpan a koh vawiin thlengah a hming dai tawh miah lo chu Abraham hi a ni. Kan sawi tawt mai kan puitling tlang deuh bawk a, a chhinchhiah te chuan lo chhinchhiah hram hram rawh u. Kan Bible ah Abraham a lan hma hian mi hming thang pathum an liam tawh. Enoka a liam a Pathian nen a inpawl thin an ni. Lalpa nen an leng dun thin, nung chunga lak a ni. Noah a liam a, a hun lai mi fel chhuan vawr a ni. Abel-ah a liam a, a hun lai mi fel chhuan vawr thuthlung tharah pawh a chuai tawh lo tur an ni vek. Mahse mak em em chu Pathian ngaihsaktute niin khawvel an chhuahsan a, a palina Abraham a lo lang ve hlawl mai a. Abraham-a i milem be pa fa tih chhinchhiah ang che. Khawiah nge i sawi ngam tir Evan sir aw zawt rawh rawn ti rawh ka pawi miah lo. Milem be pa fa a ni. Aw Lalpa vawi khat mah ti lo kha Lalpan Abraham a ti a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Milem be pa fa ti awmzia chu rul thlah ka nihna hian Pathian ka pa pha lo reng reng. Diabola fa ka nihna hian Pathian ka pa pha lo hrim hrim. Ama rawh chu ka pa phak theih nan amah zawkin tan a rawn la ta a, a fapa in mi rawn zawng ngat a ni. Vai padum thel thul khian fa hang deuh nei sela, a u rawn ti fo se i lawm ngawt ang maw? A u rawn ti lep lep che sela i thin a ur viau mai thei. Pathian chuan ka pa a nih a lo zak miah lo, ka pa a nih theih nan a fapa min pe phawt. Pathian ropui rawh se. Engatinge Isua lo hian min chhandam lo kan tih chuan kan tlukna hi ril em a, Isua lo a min chhandam pha a ni lo. A Pathian te chauh a lo kal chuan a thi thei dawn lo. Adama nun thih chin kan ngai si. A Pathian te chauh a lo kal chuan min min thihpui thei dawn lo. Pathian thi thei kan biak a ngai dawn tlat. Chuvangin Pathian leh mihring rawn nih a ngai. A mihrinna in thi thei mihring rawn nihpui a. Thlemna tawk thei sual si lo mi rawn nih sak a. Ngawi ro chhinchhiah thei tan chuan kan lo chhinchhiah mahna. Korintho nih bunga chang 21 kha en teh. Amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a ti a nih chu. Engati nge sualah a siam? Sual man thihna hi nang leh ke chunga phuba lak vaih chuan direct in meidil kan pan dawn. Chu chu a hmangaihna na ngai ngam lo a ni. Chuvang Isua lo piang i hmelhriat dan danglam ve tawh rawh se. Pawnglawm hup chi a ni lo. I Adama chanchin meidil kal ngei ngei tur kha chhut chah che tum. Nang leh ke min tih hlum chuan nang leh ke thlarau chuan meidil a direct dawn a. Chu chu a hmangaihna na chan dawn tlat a ngai ngam miah lo Pathian hian. Min tih hlum lo lah chuan Pathian felna a lawm dawn si lo. Sual man chu thihna a ti tlat si. Sual man thihna pa a lung a awi a ngai. A tawi zawngin kan sawi dawn phawt ang a, min chhandamna kan chanin kan lawm mai mai. Min chhandamna a thawh dan in ama lawmna zawng a ni. Chuti ni lo se Isua lo pian buai a ngai lo. Inchhir a piang lo kal ro ka ngai dam ang chu ti se tunga Pathian chu do dal thei. Pathian chhuah chhal thei chu tu a awm reng reng. Tuman Pathian an chhuah chhal thei lo. Mahse engah nge chuti mai mai min chhandam loh kan tih chuan sual man thihna hi a felna dan ni tlat. Pathian fakin awm rawh se. Chuvang min chhandam hi har a ti lo. Fel taka min chhandam hi a tan a awl ve lo thung. Awl miah lo tak a ni. Sualah min siam sak a nih chu Isua hi en teh. Sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a ti ngat a ni. Engah nge sualah a siam? Sual man thihna patute thih chilh dawn. A Pathianna in min thih chilh thei lo. Pathian thi thei a nih a ngai tlat. Mihring thi thei a rawn piang hi a hlut zia hrethiam tawh em? Vawiin a lo piang kan lawm kan lawm hian i Adama chanchin kha thihpui a tum ti hriang che. Mi thi tur lo pawm hmuah vak vak zu leh sa lo pawm hmuah vak vak te a chi hleih nen. I tan a thi tur asin. A huat ber thilin kan lo hmuak hi a fuh hlei nem. Kan a em a kan chunga Lalpa za ngai ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se. Za ngai vawi ni thleng kan nung kan dam mai mai nih hi. Ti Pathian thu a ni. Amah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, ṭam thei, hal thei, na thei, ṭap thei, lungngai theiin a rawn piang tlat hi. A thlawn lo Pathian tum a neih vang a ni. Ṭam thei, lungngai thei, ṭap thei, na thei, thi thei te chanchin a rawn luhchilh tlat. Min pumpelh thei lo hrim hrim. Min hel thei lo hrim hrim. Kan sawi dawt mai nge. Suam hmang tawk a mu reng a, Puithiam in a hmu a hel daih a, a chhandam pha miah lo. Levia chin a hmu a hel daih a, a chhandam pha miah lo. A pathumna Samari mi a lo kal a, a mi chuan a hmuh veleh a khawngaih ta em em a tia. A khawngaih tak em em na kha, sa chung atanga khawngaih en em em kha, a khawngaih in a dampui pha lo tih a hria a, a sa chung ata a chhuk ngat a ni. Amah va pan tlat mai. Van Pathian khian min khawngaih em em mah se kan dampui pha lo. A khawngaih te nena lo kal turin a ropuiin a chhuksan a ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se. A va pan chap mai Bible kha chhiar rawh. A pemah chuan hriak leh uaiin a lei a. Ka van duh e aw. A pemah chuan hriak leh uaiin a lei a. A tuam a, a sa chungah a hlang daih a. Amah ke a kal ah tang ta. Isua khawvelah lo kal satliah lo, kan nihna a rawn luhchilh dap a, luhchilh daptu Isuain ama nihna min pe a. Chutah i chik ngai em kha pa kha khual buk a dah daih. Jerusalem ah pawh let pui lo, Jeriko ah pawh luh pui lo, khual buk a luh pui a. Khual buk chu chatuan hmun tling lo he khawvel entirna a ni. Khualbu ka dah a duli pahnih a phawrh a, ka duh em mai. Hei an lo enkawl ta la, ka lo kir leh ang a, a daih lo pawn ka pe leh ang. Khawvel chhuahsan tu tur Isua hian lo kir leh a tiam a, lo kir leh rawh titu khan awm reh reh lo. Engvanga lo kir leh tur nge mamawh a neih vang a ni lo. A nun kawltu kan cham vang lek a ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se. A tih nun te kan cham tlat alawm he khualbukah hian. Chatuan mung tling lo ah hian kan cham tlat. Chuang vawiin a kan lawmh Isua hi chu e, hmaan a tho leh tawh Isua zawk. A lo kal leh tawh nun tur neiin, min rawn lak leh tur nun nei chungin a lo piang ta hi kan hmuak chauh zawk. Kan ni hlawh bik i tiam. Mahni ni ai khan kan chang tha bik i tiam. Ka sawi lawk lawk e, kan fiah tlang phaiin ka ring heng hi chu. Kha suam mang tawka kha a hliam a rawn harh chhuak anga a hliam a ta, nikhua a rawn hria anga aw, Jerusalem atanga ka nun kha chu suam hmangin a la tawh. La tawh e tilo chuan khualbukah tunah ka nung a ni. Ka nung e tilo chuan keimah ka ni tawh lo, Samari mi tha hmanga nung ka ni. Samari mi pek chawp nunna khan a petu a hmuak. Pathian fakin awm rawh se. Isua kan hmuahna nun hi ama min pek nun a ni lo maw tunah hian. Ama min pek nun nen hian amah kan hmuak a nia a thamuan thlak i ti em? Duli pahnih a rawn ken tih hi in hre thiam tawh rawh. Kan Bible hi en chat ang che. Pa pakhat Bible intithiam tak khan cheng khat tih mai awm a nia heng te chu tia. Cheng khat a ni mai lo. Duli pahnih a ti ngat a ni. Thuthlung hlui hlutna dang a thuthlung thar hlutna dang. I thlarau hliam a dam nan chuan khawvel thil ah a ni lo, Pathian thu ah zel a enkawlna Lalpan a dah che. Pathian fakin awm rawh se. Hei an lo enkawl la ti ngat a ni, Duli pahnih a pe ngat a ni. A daih lo pawhin ka pe leh ang a ti tlat. Lo kal leh tur Isua hian kan khawvel hi a rawn mamawh dawn em mi? Kan tuisik a rawn mamawh ang em? Kan chaw mamawh ang em? Kan bawng a rawn mamawh ang em? Kan vawksa a rawn mamawh em? Mamawh a nei lo. Misualte tana a pek kha pek belh turin amah a lo kal leh tum a ni zawk. A ril mang e. Chumi hre lo khan Diabola mi an bum teh reng a nia. Aww. Kei chu ka ti tawp mai. Ka nau fa hi tuiah a thi a. A hma lawkin Tiau tui a lian a, a pa nen mi mang ang lutuk kan hruai kai a ni. Tui a lian a, keini unau pawh chuan kai chu kan ngam chiah lo. Mahse, in lama mithi nei, a nu ni si kha Tiau kamah a tap ngek ngek a. Ka khawi lutuk khan kan hruai kai tur a ni ka ti a, kan hruai kai a. Mi tam tawk hian min en ve thap a ni. Khang lai khan kai tur an awm lo, buk an sa mai. Mahse, rei lo te a ka nau fa chu khup thleng lek a tla hlum tlat. Ka rilru in a ngawih ngawih mai ni. Mate, hmu ila chuan aw tiau tui pawn a dan loh ka ni ve sin. Ka rilru a tlawm la ngawih ngawih mahse a thi miau si. Chu taka hriat chian em em ka rilru in a ka cham ta ka chu. Mate, min dem suh ka tap thei lo. Thihna hi sual vang a awm a ni. Kei chu sual atan min chhan chhuak chauh a ni lo. Sual chunga thu neitu nun min pe. Pathian fakin awm lo se. Chuvang tap thiang ka ni lo he thihna hian. I phuba chu ka la dawn khawp mai. I phuba ka lak theih dan ber chu sualin a phuar te phelh turin ka inpeih tawh a ni. Pathian fakin awm lo se. Sual leh thihna a phuar tlat phelh tur hian ka inpeih a ni. Ka ti ngat a ni kha mini kha ka la hre chiang khawp mai. Chhuatah kan zal a, a nat chu na a ni. Mahse sual man thihna hi Lalpan phuba a rawn lak ve dan chu sual a siam Isua in phuba a rawn la tlat mai a. Keimahni avangin sualah a siam a. I lei bat leh ka lei bat kha a fapa batah a puh, a put a puh tawp. Chuvangin mi thi tur hlim taka lo hmuh a ringawt pawh hi e tak takah chuan kan at vang a ni thei nia. Thi tur a lo piang a ni. Pawng thih tur lo rapthlak taka thi tur a ni. Chil chakna hmuna thi tur a lo piang a ni. Kan lo hmuah dan pawi tak takah chuan kawng a bo ve tak tak a ni tam tak hi chu. A nihna takah chuan vawiina kan Isua ka lawm em em chu ka lo kir leh ang a, he mi hian a daih lo a nih pawhin keiman ka rawn pe belh leh ang. Bible en en teh, a lo kir leh tawh tih hmu miah lo ang. Engah nge a lo kir leh ta tia ziah loh? Ka lo kir leh ang titu Isua hi a lo kir rih tlat lo. Duli pahnih hian min la enkawl mek a nih zawk hi. Pathian ropui rawh se. Chute tan chuan ving vang chut vang vang rawh. Mari hlau suh. Pathian ngaihsak zawng a ni. Abrahama'n aw Lalpa vawi khat mah ti lo. Milem biak neihna seilian a hlibengna lam lama liam ve mai mai a ni. Abela'n Pathian a ngaihsak, Noa'n Pathian a ngaihsak, Enoka'n a ngaihsak. Mahse Abela Pathian, Noa Pathian, Enoka Pathian ka ni vawi khat mah ti lo. Amah ngaihsak miah lo ama koh chawp Pathian a inpuang a nih hi. Pathian ropui rawh se. I thinlung che vel hian Pathian a ngaihsak hma khan Lalpan a ngaihsak daih tawh che. Isua in min ngaihsak, Isua in min zawng. Ka ngaihtuah thin a, a thlamuan thlak mang e aw. Lak leh tura ka pek dawn avangin a ti ngawt a ni. Min pawng pek lo lak leh tura nun min pe. Mi thianghlim lawr te thek chu an mang an pui e em a, an sawi se a, mi thianghlim lawr in kan tel ve ngem tel ve lo ngem an ti an ti a, a tha ka til tuk. Ama fapa nunna em em theihngilh khawpin Pathian i haihawt lovang ang. Ka ngaihtuah thin kei chu ka sawi tawp mai. Mi thianghlim a lawr dawn ni hian hmun kawm kilah pawh lo muhil ila, kei mi theihnghilh ngat chuan a fapa theihnghilh ve tihna ni mai Pathian khian. Chuvangin a lawr tur ho inpuah chah teh viau pawh ngai lo. A lawr tur nun hi lo nei ila e hahdam khawp mai. Pathian fakin awm rawh se. Nizana ka sawi kha. Engtin nge kan thih dawn kan la sawi thei hleinem. Engtin nge he khawvel hi chhuahsan dawn i sawi thei lo. Eng nge i chhuahsan dan tur a buaithlak loh khaw ngei luh dawn a buaithlak zawk. Engzat nge zu mani bat engzat nge in tawh a buaithlak lo. Lalpan khatiang i nih kha hria nangmah avang khan sual ah siam a ni zawk. A fapa khan a bel che. A fapa khan a nghat che. Ka Pathian, ka Pathian engah mi kalsan tih kha engah nge thei ei vei tih chhanna a ni. Thei ei nun hi rawn Lalpan a lo kalsan daih zawk. Nang leh keia nun hi mi lo hawisan daih tawh. Kraws-ah khan Isua'n Isua mang an pui lo, ka chanchin mang an puiin a lo au lek zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Engah nge kalsan ramah Isua auh ka chanchin a luhchilh vang a ni. Khenbeh tlak nun ka lo nei tlat. Khenbeh lo fel thei lo nun ka lo nei tlat. Chuvang ka chah ngawih ngawih ang che. He center a tai zu in lo a chhuak hi lungawi mai suh. Chu chu kan tum ber pawh a ni lo keini chuan. In neitu pa pawh a tum ber a ni lo. Center neitu pa'n chu chu a tum ber vek ve lo Pathian zarah. Mi hmuh a nih avanga in loh tiang mai mai pawh a ni lo. Min an hmu nge hmu lo lam a ni tawh lo khawngaihna thu takah chuan Lalpan a duh lo chu duh lo ve atan Lalpan min ko mai. Pathian fakin awm rawh se. Mahna ta kha in tawh lo tih chu a lawmawm e lei danah chuan mi an ve na a ni. Zahpui awm lutuk lo khawlai kan len ve theihna a ni. Nu leh pa hmai ngal ve theihna pawh a ni. Mahse khatiang lek kha chatuan thil a ni lo. Kei chu ka ti tak tak asin. Thatna hmangin min lo bum rei tawh lutuk a Setana hian. Keimah anga tang hi nia phir chhuah vek ka chak chu. Zu in mi ka hmuh hniam viau lai khan hmun khat a kal tur lek kan lo lan ni reng. Ai lo thleng ve der la te a thleng der e. Ti mai mai tur vek. Mari hlau suh. Pathian ngaihsak zawng i ni e. Ka van duh e aw, Pathian i lo ngaihsak thin a ti lo, Pathian ngaihsak zawng. I ngaihsak thin chu Pathian lo lam a ni fo ka hre chiang lutuk. Mahse amah i ngaihsak thin lo nun ka nei chung hian Isua in min ngaihsak a nih hi. Pathian fakin awm rawh se. Isua in min ngaihsak a, Isua Krista chu Kraws ah a thi a, i thi a ti che a. Engzat nge i in tawh a buai ve lo. Mipui engzat nge i sawi tawh a buai ve lo. Engzat nge chhute tih buai a buai ve lo. Khatiang chanchin kha tawp theih nan Isua a bel che. Isua khan ka Pa, ka Pathian, ka Pathian enga min kalsan a ti a. Khatiang chanchin pui kha lawm Lalpan Isua hmanga lo kalsan daih. Isua hmangin a kalsan a hawisan hlum thak a. Kraws ah kan chanchin a tawp daih a. Chanchin thar atana Isua a tho leh ta chat hi. Engtikah mah chhiat ka ring tawh lo. Ka sawi tawp teng Lalpa hian min ngaidam mawlh sela, ka sawi tum bak ka sawi palh a nih chuan Isua Krista hi Pa hma tlin loh ni niah chauh si lo a tling lo ve tawh dawn. Engvang nge ka nungchang chu tlin loh ni a nei thei? Tlin loh thil a pawi lo ka ti lo, tlin loh ni a nei thei. Pa hma ka fel a chu Isua ni a tling reng dawn. Pathian fakin awm rawh se. Chu khuaina chuan dam chhung ni rawn chhiar rawh a ti che nih chu. I intawhna khan buai suh, a la fan che buai lem suh. I nih loh turin i rei tawh lutuk tih i hriat loh vang mai mai a ni. Ka sawi kha, tunah hian siro hi saihlum hrual pawh a thiam ang, kaihbuvawm pawh a la thiam maithei, perhlum peih pawh a la thiam ang, sera kherh perh pawh a thiam, indo pawh peih tak kan ni. Mahse khatiang kha thiam vek mai la, kan nu leh kan kumin a zir tawh loh ang hian In leh tur pawh nei mah la, a in lehna tur pawisa pawh nei mah la, remchang mah se, Isua chuan kei chu i in ka ring tawh lo. Pathian fakin awm rawh se. I in lo em khan duh tawh mai suh, Isua vanga in lo i nih thleng hi zir ang che. Chu chuan in lo ah chauh a ti tawp lo che, vanah a hruai dawn che. Pathian fakin awm rawh se. Saihlum pakhat hian sava pan i perh tlang u tih ka duh tawlh tawlh mai. Sava perh theuh theuh, ani chuan pahnih a perh tla a. Zu in tawh lo theuh theuh, thenkhat chu meidil kal tur zu in tawh lo a awm thei a, thenkhat chu van kal dawn avanga in ta lo kan awm thei dawn e. Chu thu tak ngat chu he center hian a tum a ni. Pathian i ngaihsak vangin i kai dawn a ni lo, Pathian ngaihsak zawng i lo ni e. Vawikhat mah Lalpa ti miah lo kha Abrahama hi rinna kan pah Lalpan a puang a nih chu. Kei Abrahama Pathian a ti a nih chu. I Pathian nih a lo zak lem lo ve a, a ngaihna kan lo hre lo mai mai ni zawk e. Pathian fakin awm rawh se. Ka Pathian nih a lo zak miah lo tih hriang che. Nizana ka sawi pa kha ka rilru a lang leh thin a, vawikhat mai lo la tawngtai miah na nge ka ti. Vawikhat mai u ro ka fiamthu lo. A them te liak pui ka tawngtai lo. Ti tawp. A them te liak chu a tlem ve. A them te liak pawh ka tawngtai ve lo ti ve tlat. Mahse an te an hre chiang chu ṭai vanga kai tur a lo ni lo. Pathianin Isua in a ngaihsak pa a lo ni reng mai. Isua Pathian ngaihsak te kan ni e. Pathian fakin awm rawh se. Chumi atan lo piang a lo kal a ni ngat tih hriam che. Amen tih bak hi tih belh tur i neih pawh i ka hre lo. Amen i thil tih pawh lo tih sa hriat fiah a ni zawk. Kan tih ve ngai teh khawi lai nge tih ve tur awm re re. Rawn kal rawh se. Tih ve ngai hria chu siro nen hmasawn sela Pathian hmingin. I kai nan na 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 hi chuan tih ve ngai lo a kin ta. A kin ta tih te chu Mizo pangai tan chuan a fiah ve teh lu. Tamuah ka zawt a upa pakhat saw Mawri ram ridep Tamuah sawn a kin ta ti Mizo tawng vekin engtia tihna nge ka tia. Der mai a tihna a ni. Ka zo der tihna a ni. Zawh der tawh maw tih belh kan tum a haw ngawt ang. A tihsak zawng zawng che i ngai nep tihna a ni. Pathian Isua min ngaihsak nai min a ngaih nep chuan tih ve tum a ngai. A ngaih nep lo a tling a tih chuan Amen a ti a ni mai. Chu chuan vanah a hlang nghal dawn. Mari hlau suh, Pathian ngaihsak zawng i ni e. I rai anga fapa i hring ang, ngawite chu chuan tige ni thei ang an ti leh a, chumi nih theih dan tur chu nanga mawh a ni tawh lo ve. I laka lo piang tur pawh chu chung bera fapa an ti dawn asin. Pathian ropui rawh se. Lal Isua tawngkam ka duh em em chu, Thlaler ah Mosia an rul a khaikan ang khan, mihring fapa pawh i khaikanin a awm tur reng a ni, a ti a. Pathianin a pek chu a fapa a ni, Pathian fapa a ni. Mahse an khaikan taka chu mihring fapa ti tlat Isua hian. Engah nge mihring fapa tih kher kher? Ka mihrinna hi lawm Kraws a thi tak zawk. Isua khan thih bat tur fang hmir tiat pawh a nei lo. Ka mihrinna zawk hi khaikan a nih theih nan Isua khawvelah a rawn mihring chauh zawk. Mihringa a lo piang tih awih chuan i mihrinna a rawn luh chilh a. Meidil kal ngei tur kha a chhu chat che. A thihna mangin a chhu chat che. I chanchin chu chatuan atan a tawp a ti a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Chu Pathian tan kan tan a tawk lutuk ta a. Vawikhat mah Abraham an Lalpa ti lo. Ṭam hnem pawh a ṭawngṭai lo. Mahse a biak miah loh Lalpan Abraham a kotu Pathian zawk khan a ko a, a Pathian a inpuang ta ang hian Isua in Lalpan min ko a, kan Pathian nih a lo zak miah lo tih chatuan khawngaihna, chatuan thutak a lo ni tih hi. Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.